Ahh vawiin ni hi ahh chawhmeh tawngtaiin a thawktu te nawng leh engah hun kan hmang a tichuan hei ah nawng lenga kan thenawm nu khi nimin khanin a fanu neih chhun te ahh damlo namsamah an va in enkawl a tichuan. Nizan an riak, nizan dar khat vel khan a fanu chuanin a thihsan ta a, tukin zing var veleh fanu tel lovin an rawn haw leh ta vang vang a ni. Tichuan an fanu kum khat leh chanve mi a ni a, chu chu damdawi inah an rawn phum nghal a. Ti hian a tel lovin a rawn hawng a, ah hei in a rawn thleng a, inchhungah pawh lut peih meuh lo a ni ber mai, a tap a tap mai a tukin te pawh ah tichuanin hei hmun dangah te kan va len san hnuah kan lo let leh in ah inchhungah pawh a la lut peih meuh lo a ni, lainat awm khawp mai, a nu in lo ah kalsan a. A pa in bawng a veng a. Umm lainat awm khawp mai ah tumah hnem tu an nei ve chuang lo va ti hianin ah lusun ni si kha mahni te in ti hian a tuar a ah lainat awm tak a ni. A pawi khawp mai. Ngalan mar aw. Et yum ngam ko tru ha va pen veng mare ai kai lo ah an feh dawn anih khu a thenawm te. Rawngbawl tu ten ti hian an thiam tawk te in an hnem a ah ringtu a la ni chuang hlei lo va ah tite hian rawngbawl tu ten an thiam tawkin an hnem a an be vel a. An in a ni a pasal then tawh a ni a fa pakhat a nei a chu chu tukin zing dar khat vel khan damdawi inah a thi in ah damdawi in thlan mualah an rawn phum zo a tihian an rawn haw ta a ni umm a nu tui chawi lo hawng.